Ole Isu Krista mingin chibaile vek ole hei hi kashing nun chanchin Pathianin ka nunah azia ani a he van doina atanga ka zir chhuah chu Pathian hian thil engkim mai hi kan thatna turin a thlen tir thei ani ti hi ani tuna hian enghar sat na po tokla inun chu tlom vor to pa po omma se I thon thu chu ala top lo ani Pathian kuta ikepen tin kha lan la thon thu ro pui tak azia sak nge yang che Gaby Lucia kani a Pathian ringlo 80s atanga new age paltanga hriatchian le anung zui tu kalo ni tak dan chu hei hi ani Buddhism te kalo bel to a energy healing te damdoi man chin te le in enkol na therapy chi rang te po kalo ti to thin ma ka son theih na turin theih top kalo chua to boka chutiang thila chuan dollar sing thum chuang zet ka khoral hial to ang ma se tuna hian biak ina ka oma hei hi ka tharawin alo zon reng chu ani ti ka hrethiam ta eng emo chen ka nga nu a tuna hian ka thil ton te karon soi chuak thei ta hi ka lim hle ani Pathianin ka nunah thon thumoi tak azia chun zom hun ka ngak renga chumi mang chuan ama hi thon thu ziak tu ro pui tak ani ti kalan tir thei don ani he ka nun thon thu hi Pathian min zia sak ani a Pathian ringlo 80s atanga new age ayahuasca le energy healing te thenga kalo wa vai nu in hriatchian le nungzui tu kalo ni tak dan thon thu ani Netherlands a kapianga kanu hi Cuban ni in kapa hi Dutch ani thunga international school ranga ka kalkol thina naupang taima le thil ti thei tak kani ti ka in rema le karil ru hi thil chhut kwal le zirchian na lama achak le bokani Latin America ho hi Catholic an ni tlang pui awangin kanu po Catholic ani a Madrid a kan chen lain biak ina kanin khom ve thin bok ma se katan chuan a ho em thin ani chu wangin rin na nei lo top le Pathian ringlo 80s ni ka thlang ta a thil kan hmu thei lo le hriat na manga kan fia thei lo emo science manga fia thei lo thil ring tu te chu enga ma ka ngai lo hle thin ani chumi hnu chuan Londona economics ka zira King's College atangin master degree ka nei bok thil chhut le fin fia ngai na hmuna na ka thoka kanun zong chu mason na te hlotlin na ra bi zo chote le in le lo neya in lai chin na tha nei atanga lim na zon na chau ani thin ma se kumsom ni panga ka ni lain kabial pa nen kan in thena kha katan thil har sa le hre om tak ani chu huna chuan kanun chu aruak ani ti ka hre chuak tana kanun chu ka du ang nge ya akal lo zia ka voi khat hriat chuana ani hialang chuti hun lai tak chuan keima a mason na om chu ka hre tana Tony Robbins sa in khom pui ram sang za chuang atanga mi sanga chuang fe phone khom na a ka kalve a chuta tang chuan kanun hi ka thunun thei zia te kan mi zia kan thak thei zia te le kan thil ti thin kan siam that chuan ara chua adang lam thei ani ti te chu ka hre tan ta ani ti chuan midang te kongko mu tu na ka thok tan ta a chumi hnu dewa chuan ril ru thlamuan na le nun muan na zon nan mindfulness lama ka lut le a chuta chuan new age anti thil chi hranga min hroi lut thuk ta hle ani mindfulness atang chuan meditation a abikin Buddhist meditation lama ka luta vipassana anti darkar za zet meditation nei na ate ka telve a chu chuan ka khovel thlir dan chu a thak hloka ka hmu thei piah lama hian thil eng emo a omani ti min hriat tira tharau le chakna kan hriat thei na le kan pol thei chi a om ti ka hreta ani hei hi thil zir chiang thin le rin hlel nanga tak ka ni thina wangin katan chuan thil thar ro pui tak ani ti chuan manifesting mani du thu sam taka thil then tir dan te ka zir tana hei hi mitam tak chuan karil ru in ka soi chuaka ka thlen tir ani anti angkha ani a mani nun hi mani in kan thunun vek thei ani ti ngai dan min pe thin ani Pathian thu chuan leihian thi na le nunna thil ti theina anei ti chu a soi ngei maya ma se in nga na dik le hroi tu dik kan nei lo chuan khovel dan te hi mangsualin kan nunna a hian kong dik lo kan zo thei hle ani thil eng emo ka ziak chuaka ni rei vak lo nu a atakin aron thleng mai thina thil mak tak ani chuta chuan thil ti thei riawin I in hretana e khai
he thil hian na athok ani chuan thil tamtak ka ti thei don ani hi ka ti mai thin ani ingai zong tur emo tuipui kama chena in nuam tak i du te kha i manifest i thlen tir thei ti i hria a hetiang thil zirtir hian workshop hial te po ka buat sai thin chu chuan mi te nunah limna le lungoina a pe ni khan ka hria a ma se ka hriat chuatak chu eng anga tampo manifest in hlotling hle ma ila ka chungrila hian eng thil emo kim lo hi ala om reng thau mai ani ma se kala manifest tok lo ani ange ti in ka ngai tu mai thina ti chuan new age zirtirna a hian vibration i taksa le tharau chakna ti thumal a oma ka thil manifest thei chin a top ani chuan ka vibration kha ka ti san angai ani ti na ani a om zia chu ka tharau lama thil tot deute ka ti dam angai ti na ani chu tiang ti tur chuan ka hliam hlui te kha ka lungai na hlui te kha ka ti dam angaya chu chuan kong hlau om taka min hruai lut ta ani new age a chuan in enkol na kong atam em ema reki te energy healing te theta healing te pa mushroom te le ayahuasca te a oma ayahuasca po voi ni lai ka ti a eng tik lai po in eng tin nge ka in ti damang eng tin nge ka vibration hi ka ti sa nang ti in ka zong reng mai ani ka thei na sang ber thlenga mitam takte ma ni in enkol dan ka zirtir thei nan khan keima a ma son na om theite ka zong char chara in enkol dan ka mu chuak ani chuan midang te po ka tran pui thei don ani he khovel hi mun nuam zo ka eng tin nge ka siamang ti chan na kha ka zong tak zet ani chuti hun lai chuan keima le keima in enkol tu kha ka ni a ka duang anga ka khovel siam tu ka ni boka keima le keima kha pathian te nawa ka in ngai ani ber mai hei hi new age ka om laya bumna ka lo to kha ani keima hi pathian ka ni a keima le keima ka in chandam theya keima le keima ka in ne theya ka nunah hian thil ka thlen tir thei ani ti hi ani awaha thak tak em he ngai dan hi a hlau om chan chu pathian imamo lo ti a zirtir chewang ani pathian ini si a he thil zong zong hi iti thei ani chuan engwangin nge wana om pathian chu imamo te lulang engwangin nge tranpui tu pathian chu imamo ang ti chuan keima ni in kan in enkol theya kan in ring tok lutuka chu chuan he khovel siam tu le a khongai na le a mangai na atang chuan min then sang ta ani hei hi pathian thu a kan mu bumna masaber kha ani asin rulin evine na khan theira kha pe in he thei hi i ei chuan chia le thariat na ineyanga pathian ang iloni ang ati ani kha hei hi bumna hlui ber ani a ma se crystal le thilmoi deuh manga cheimoi ani awangin kan lo oi le mai thin ani setana po hian engmel pu in nge min ron bum thina mihlim le tha ni a kan lo hriat lat chuan kan fim khur lova kan bo chil tol tola chu kong top thleng chuan kan kal ta thin ani ka hriat chhuah tak chu thil ka zong renga ma se ka mungai lo ti hi ani ka hriat lo le hriat thiam lo pakhat chu tharau lam kong ka tam tak kalo in hon tir thin kha ani tharau sual te hi atakin an omang ti reng kalo ring ngai lo ani tharau khovel i hona sai chik te i pan hian hriat na i du ti ilan tir ani ka mahun hriat ka du a chana min pe theyem i ti a hei hi pathian rin aya thil thunun kan du zia bok ani psychic nena in thurwala in om chuan thu tam tak an hril thei che a thu dik pakwa hril che in dot pakhat an hril tel che po ani mai thei ma se chu dot pakhat chuan pathianin inun atana arua manna atang chuan a hruai peng che in inun chu ati che thei ani anni chuan inun kal to te an hre theya voi khat chu Miami tuipui kama ka om lain Indian papakhat hi alokala i mahun tur mulok i duem min ti a chuti lai chuan ril ruha takin channa ka zong meka khapa khan ka bial pahlui mi pathum mingte kanu mingle ka pian chamte a soi thei vekani chu hepa hian min hrengai mi asi lo thil lo om tak chu i hun kal to chanchin kha an hre thei tlatani ma se mahun ero an mu thei lo pathian chawin mahun a hria inun hruai bo na tur atana dot pakhat an man dan chu hei hi ani pathianin ipasal tur chu mit hring nei
hetiang mi hi nitura arua man lain saikik khan I pasal tur chu mit mu pol he ramami hi ani ang alo ti a chu chuan pathian rawh man na lak ata chu ati buai vek che ani I hun kal to chanchin dik tak an soi awang khan irin na an lo hlo chuak to si a I hriathiam talo thin ani hetiang thil hi thalo tak ani a saikik then khat phei chuan tharau sualin bum na man ruwa a an mangti an in shelo hial thin ani then khat ero chu setan rong bol an ni ti in rengin thil ti theih na te ming than na le poisa du wangin an thiam na kha kong dik lova an mang lui thin ani kumruk zet new age ko vela chuan ka chenga thil tin reng ka ti chin vekani mun sang sanga ka wak waya new age mi tak tak kani awangin pa mushroom manga ti damna te po ka ti a midang te ka tan pui theinan ti damna kong kha mu chua ka tum ram thin ani ma se tharau lam kong ka kalo hon na sat to ema wangle lau na sang in ka ngai tu na aron thunun tak awangin khuar khuruma ka tang ta a khati lai khan ama a kalung ngai na ka enkol ni main ka ria a engwanga PTSD nei anga minsoi nge anni po ka hrethiam lo tlai tin mai panic attack ka nei zia thina ka lute hain ka buai hle thin kum khat zet chu thabar le mang ang rengin ka hun ka manga ka hun kal to a thil thuk tak ka enkol ani hi ka hriat na thazam hian aron tilang chuak ani hi ka ti mai thina tharau sual ten ka nun ti chiat an tumani ti ka in hremia lovani lungai na thuk taka ka tluluta kanu le pa le ka chung te khan ka chunga enge thlengpo an hrethiam lo mi van nei le malsom na tamtak dong thin kani na zong hlova nun tlom taka ka thleng tamai hi thil na tak ani tuna po hian chutiang din hmuna om ve mek an hriat na thazam buai le ril ru hre om taka om te hi kalai na tak zetani tharau lam kong ka chu an lo hong pala ma se an in hremia lo ani thei pathian thu chuan kami te chu hriat na an nei lo awangin an boralani ati a keipo in kalo hrelo ani mi tu emo khan saikik te thuruk zirtir na te doi thiam na te le in na thil mu lok na te hi ngai mi asu inun ati chia ang ti in min lo hril se kawan ti te lul em melma setana ruah man na hi chutiang chu ani voi khata ni lovin zoin ra bi khat zela min hruai peng ani ti chuan mun niam taka min hruai thla thin ani kum sang ni som ni pani kum tir kha kanun tlak niam ber hun ani a ka hriat na thazam a chiat veka wangin ponpo ka chuak ngam lo khovel kha ka hlau em a karil ru chu keima le keima min do tu alo ni ta ti ngai na hrelovin khum tlanga ka thing thi a ka journal la chuakin heti hian ka ziak ta a min siam tu I omani chuan min siam tu ini tak zet chuan min mangai ti karin angai ani hetianga ka tuar hi I phal lo ti karin angai kanung pei to lo hetiang hian ka om reng thei lo ti in chuta chuan thlamuan na eng emotak ka mu a khovel ne na ka lo tong trai reng thina ma se tu na chuan khovel siam tu ne na hian ka tong trai to tur ani ti in karil ru ka thaka tui takin kamu hil ta ani kar ni nu a ka thian pa agusto anen kan in tonga vu biak ina in khom turin minsawma iswa chanchin hi ka tui zong ani lo ti in ka lo hnola ma se chan tur a om hleinem la sak te po anuam lutu ka sin ti in min thema ti chuan pathian ni voi khat chu ka wakal ve ta ani Christian biak ina ka voi khat luna ani a music moi takte mi hlim mel te chuan karil ru a khoi hle a ka lu rual chuan thlamuan namak tak ka hrengala chu tharau thiang hlim min kuana ani ti tuna chuan ka hreto a engwangin nge ka tra ka hrelo ma se ka mitui asur zung maya ka hriat na le thiam na pia lam thlamuan na kha ka changta ani chuti laya la an sak chu hriat na pia lam thlamuan na ka nei ti alo ni a makkati hle mai kumruk atanga kumsari zet kong dang kalo zo to awangin karil ru ero abuai dewa ma se he hmuna hian thudik a omani ti ka chungril hian a hretlat si buddhism te
energy healing tele ma ni ma son na sang sanga dollar sing thum chuang ka lo khoral to a ma se he biak in ngei a hian ka tharau zon ngei chu ka muta ani ni som thum chung Isua hi ka zuyanga athu zirtir hi ka ring chinang ti in thutluk na ka siama chuta chuan tharau lam in do na ka ma chon tran ta a karil ru a ngai tu na sang sangin min ti buaya ka thian te chuan lausu melma chuan Pathian dik I hriat chu a phal lo ani kha ti in min sela YouTube pa PTSD le panic attack nei tharau lam in do na paltlanga Isua awanga damna mule ta te chanchin ka ena chu chuan be seina min pe ani ti chuan zan khat chu kapin dana ka oma chuti lai chuan kong dik lo kha kala tha mak lo awangin ka buddha milem ma a meditation ka lo lati ve mek boka ma se kamit ka chin lai chuan avoi khatna atan Isua ne na kan in ton na tak tak chu alo thleng ta ani kama a chuan tu emo ke kokala thu hi a om ti ka hria a ka han men chuan enge thleng ta tu emo chu an om chiang ani ka tiril ru a chu mi hmuna chuan mi tu emo chu a om nge ani ti ka chiang hle a chu thil om na atanga mangai na lo chuak chu khovela mangai na ka don to zong zonga ka pian tir ata hlimna kala nei to zong zong le ka mingai nat ber ber te ne na hun kan man to zong zong te kha la khom vekila chu chu alet sang tam takin ti tam le ta ila chu tiang khop chuan a thu kani kha mangai na kha ka phur zo lo hial donin ka hria a engtin nge hetiang mangai na lian tham hi ka chunga alo thlen thei ti po ka hre thiam lova ka han chin le chuan Isua mel ang deuh hi ka mu a ka ata ani hi thil mu sual ka nei tan ani ang ka ti hiala ma se thamuan na le nun nuam tak chuan min lu khat lat chi ani khati lai khan PTSD le panic attack te kha kala nei renga Isua chuan ka hne na I torna hi keima torna ang chi in ka hria asin chu chuan ka thin lung atina hle ani ati chu ka hria a ka hre om tor lai khan ama po in min tor pui ve ang ti reng ka lo ring ngai lo ti chuan I torna hi ti dam ka du a ma se ka hne na I hlan angai ani min ring tlat ro min ti a trap chungin ka hrengai si lo che a I thu zirtir po ka hrelo engtin nge ka rinang che ti in ka zota ma se a mangai na pa mangai na ang mai le min ven him na kha kala reng thosi a ti chuan ole ka torna hi ka hlanang che ka ringang che ka tita a chuta chuan ka phurit zong zong chu lak son ang mai hian ka zang ta hoka darka chan ve don lai ka trapa chu chu ril ruti phim na tak ani ka thut na atang chuan ka zuang thowa naupang hlimna ang mai hian hlimna na satak ka neita ani Isua kha ka ring pum hlum tak nga la sana ka ena zingdar som pakhat alo ni to a biak ina in khom kalanang manang iubar kala a man mo takin katlanta a biak in ka thlen chuan avoi khatna atan ka kut phar chuakin Pathian ka fak veta tharau thiang hlimin ka hne na I ina I lo hota ati chu ka hria ani Pathian hian du thlan na zalen min pe a keima ni in kan som ani lo chuan kan nunah aron in rol lui ngai lo min mangai ema wangin kan du thlan na te chu min za saka ama kan rin na tura fin fia na chu min pe boka ma se min ti lui ngai lo thung du thlan na zalen a om lo chuan mangai na tak tak a om thei si lo ani ti chuan Isua ne na in lai chin na thar chu kan nei tan ta a midang te ne na in lai chin na kan nei thin dan ang bokin ama ne na hun kan man tam pau le kan in nai tol tol mai ani tha engemaw zat aliam nu a chuan ka thian te nen tong trai ho na kan nei thina chuta chuan Pathian thil ti theina ka muta ani tharau thiang hlim chuan rui hlo boi atang te ril runat na le lungai na mun atang te a mi te a chan chua dan ka mu a Bible ka chiar tana chumi nu a chuan Bible hi kan lo hriat sual zia le tlem te te a la rang lova a hloma kan hriat thiam a poimo zia ka hre chuak ta ani Isua mel lan tir thiam lo deuh tu te ka lo ton to thina wangin Isua chanchin chu ka lo ngai ne pha em thina ma se keima ngein Bible chu ka han chiara thil engkim phena mangai na wanga ruam man na om ka hriat thiam ta ka chuan engkim adang lam ta vekani Pathian in khovel mi hringte chandam atumna thon thu alo zia chu ka mu thiam ta a
ka man lai rin na atanga dot chi sang sang ka lo nei to te kha Pathianin pakhat te te in aron pot chuaka thudik chuan min sil fai ta ani chanchin tha hi a om zia tak ka mu a Pathian ruam man na hi a lo thuk zia le min mangai zia ka mu boka chanchin tha hi thiam na lam atanga soidon chuan a thuk viau theya ma se naw pang po in a hriatchian theih tur khopa olsam ani thung si Pathian chu mihringa a lo changa kan sual wangin a thi a ama ne na kan inrem le na turin min chan damani Pathian chu nunna nei tu hrian thiang hnim le soisel bo ani a thil thalo zong zong ai o tu ani bok sual kan ti chuan kan tumber kan thel ti na ani a dot soite mi bum te thil ruk te tual tha te le thi na hroi thleng thei thil zong zong te hi an ni chuti ani chuan nun na le thi na chu engtin nge mun khata an om dun theyang a thei lo ani keini mi hring tling lo le voi tam tak sual lo ti to te hi engtin nge Pathian thiang hlim le tha ma a chuan kan din theyang inrem na a omani lo chuan a thei lo ani ma sang atang to in mi hring te hian Pathian ne na in thoi na atan sa an lo hlan thina a chan chu thisen hian nun na ai a o wang ani thi na sual man rul na tur chuan nun na vek angaya chu nun na chuan kan tlin lo na le sual te a hlia khu anga ti chuan nun na nei tu Pathian nen chuan kan in rem thei don ani thuthung hluya chuan Pathian in beram no manga in thoi na chu zol nei te kal tlangin a zir tira in hlan thiang hlim na an man lai po in mi pui sual na hlia khu nan beram no an tal thina chu chu Pathian ma a an din thei nan le an in rem nan ani ma se isua chu Pathian beram no kan ti thin a chan chu ama du thlan na liau liawa anun a hlan wang ani chuan sual a nei lova dot a soi lova tuma a bum hek lo nun soi sel bo a mangani ama du thlan na nge ya khen be a om khan rul tur thi na sual man a nei ve lova chu wangin thi na chuan a chel len ve thei lo ani rul tur a nei lo awangin Pathianin a kai tho le ta a chu a tho le na awang chuan tu na hian nun thar kan nei ve ta ani ko ta in rem na ang deuh hi ani e linglo tak le thiam lo chang mai thei din hmuna ka din lain iswa ne na rin na ka ngata anin ka ai o in thiam min chan tir ta ani chuta chuan a fel na kha ka fel na alo ni ta a ka thlin lo na le ka sual na te chu hlia khu in a om ta nun thar nei in Pathian ma a ka ding thei ta ani ama thil ti awang liau liawa zalen kanita ani Pathian thu chuan iswa ne na in lai chin na kan neya kan thin lunga kan som lu hian ama chuan thu ru kan ni thin ati a chuta chuan a fel na chu kan fel na alo ni ta a atharau thiang hlim chu kan chung ril lama lo om tanin thil siam thar min lo ni tirta ani Pathian ne na len dun hlok zia hi ka soi fia thiam lo zok hialani khovel siam tu ne na len duna Pathian thu nun pui chu thil ro pui tak ani tharau thiang hlim chuan kan rui lo khoi thin te kan nung chang thalo te le sual ne na thil ti theina min pe thin ani chu chau chu ani lo Pathian chu kan thian thabera alo chang boka isua chu kan vun ai po a kan hnai kan thian thaber ani nun har sa le hre om ipal tlang lai po in ikianga a om reng thin Pathian ring tu te po hian hre om na le thlipui chu kan tok ve ngei dona chu chu mi hring zong zong ta na ruat ani ma se adang lam na chu thlipui kara chuan Pathian chuan min thlamuana min mangai tlat thin hi ani thil engkim hi kan that na turin a thlen tir thei vek ani isua ka ton ni atang khan voi khat ma mal takin kala om ngai lova kalsanin ka om le ngai ta hek lo hei hi mi zong zong in nei ve vek se ka du tak zetani atheist ini a thil chut kwal mi ini awanga zo na tam tak inei ani po in Pathian hian i zo na te chan na chu anei ani new age a i oma rui hlo te ti in damna i zong emo i du thu sama nun i tumani po in Pathian hriat le ama rin aya tha a om lo ti hi ka hril du che ani ama chu i hne na aron in puang don ani afa te hne na in puan hi nuam ati mc a lelpa i om tak zet ani chuan min ha dam tir te ti top mai ro nangma i in hriat ai khan ama chuan a hre chiang jok si che a i thiam na lama emo
thil mak mangin emo khovel moina mangin emo aron in puang emang I thin lung tong le I ngai tu na te I tharau tong thlengin a hrevek ani chan tur I nei lo hlok na tur tam tak I nei zok ani Pathian thil ti theih na chanchin pakhat kan soi le ange February ni somni pakwa sang ni somni pali khan na thok turin ka chuaka podcast tharasiama Pathian thil ti ro pui te chu in chung atanga au chua pui hiala mi te hriat tir ka tum le ani chanchin tha the dar chu ka phur ema ma se kan flaming in tran mani chi achuan jingdariata electric scooter mangin kan na thonal mun lam kapana helmet ka khum lova ka chunga chuan eng thilma thleng turin ka ringlo ani ange ma se dar kar nga nu a damdoi ina ka har lol mai enge thleng ka hremia lo police footage atanga alan dan chuan tu emo in ka scooter chu aron su a kalu chu kalo so na deu ani na ka ti ema ka khum tlanga chuan ka thiante an lo thu a ka ngonga chuan neck brace an lo hreng tup mai boka ka thil ton chu mak ka ti in ka rilru abuai le mai ma se chu tiang kara po chuan Pathian mangai na le en kol na kha naupang ang main ka hretlat ani Pathian chuan min veng ani ti ka hria a ayan na sa po khan kana thei reng si a khati chung khan ka rual pui mi pani chu tiang accident tok ve tho te chu an boral hialani chu chuan nun hi alo der thon zia le Pathian ven na ka chan zia min hria chhuwa tira ka daru atliaka ka thuak ka so na hle bok ka mitin TV emo phone screen emo a en theilawa ka mai le ka lu te hi asavut vut thina a hre om tak zetani ma se chu nat nakara po chuan Pathian om na kha ka hre thei tlat si a screen ka en theilo awang khan tharuk chung zet chu Pathian thu le tong trai nan chau hun ka mang ta zo kani dam na dilin ka tong trai renga ma se ka chung ril khoi emolaya hian thil mak manga taksa dam na hi kala mungai lo ti ka in hre chuaka he thila hian rin na thar ka nei angai ani thuthung thar kan chiar chuan isua khovela alen lai khan mi te atidam thin ti ka mu a ri sang le hliam na tak tak tlaka mi te achan chhuwa thin kha chu wangin isua hian tun thleng hian chu tiang chu alati reng ani ti karin angaya Pathian hian Bible thukal tlangin min bethina Stephanie sermon kumsom pani chung thiput me che chanchin asoi kha ka ngai tha a kha me chia khan thei top achua anei zong amang zo to a ma se damna amu thei si lo khati hun lai khan thiput chu mi bol hlo ti angai an ni awangin clear ran an ni thina chu wangin kha me chere thei tak kha kumsom pani zet chu midang mulova ama a akhosak angai ani chuta isua mi ti dam thei rabi zirtir tu chanchin alo ria a athin lunga chuan isua ato phot chuan damna a mudon ani ti a hretlatani chanchin thabu a inzia danin isua chu mi thanem takin an hual khup maya mi chenau pang kumsom pani mi thi to kai tho tura alo kal lai ani a kha me chia khan apuan mor chau avadeka voile khata athipu chu atop ti a in hrengalani isua chu aron hoileta kha me chia kha akhur zoi maya achan chu mi puite ma a alo chua kha athiang lo ti a in resi a ma se isua chuan pa mangai na mitin a ena ka fanu irin na hian atidam che ani thamuang takin kalro inat na laka chuan idam ta ati a kha thu ka hriat khan Pathianin ka ne na Thuchah asoyani ti ka hria a karin na hian min ti dam don ani ti hi rin na chu engtin nge kan neyang ti in ka in zota rin na chu Pathian thu hriat na atanga lo om ani si a ti chuan holo epa chuan me chethi put chanchin bok kha ka ngai thlanon le a Pathian chuan hetiang hian thil lo thleng thut mang hian min bethina Spanish strong chuan diocidencia kan ti thina chu chuan kan thinlung a ne bik le ani thil hi kan ma a voi thum voi li lai mai anronin lar to chuan kan ngai sak lo thei lo thin Stephanie aiki sermon ka hria a hello epa ka hria a ti chuan kan biak ina kum tin jun thla a vu conference an nei na chuan eng emo thleng donin ka hreta tlat mai bokani ka accident atangin thanga tharuk vel aliam to a he in khom puya hian Pathian achedon ani ti rin na ka neya min ti dam don ti ka hria ani
in atanga ka chuak tur chu ka let le a ka khum bula sticker pakhat in suan kumsom pahnih chung mei cheti put ne na irin na hian atidam che ani ati lai thalak chu kala a ka phone hnunga ka belta a zinga chuan volunteer na ka thoka chumi hnu a tongtrai le damna chungchang zirtir na pakhat a oma tharau thiang lim chuan kha hmuna khan ka om nge ani ti min hriat tir chiang le ani pastor jabim chawe sa chu Thuchah soitu ani a bible chu marka bung engemaw bera khan a han honga chu kumsom pahnih chung thipu to meiche chanchin bok kha alo ni a kamur ngal chuai mai Pathian chuan engthil emaw chu ati don ti ka hreta ani a Thuchah soi chung zong chuan a rong bol na a ti damna mak tak alo mu to thin te a soya ke atan chuan mu ngai lo ma ni se ka Pathian ka Isua ani a min mangai tu ka pa ani awangin ka tan hi ati theih ani ti in ka ring tlatani atop bera chuan ding turin min ti a tharau thiang hnim chu ka som ta a chuta chuan tharau thiang hnim chu khapin dan chunga khan alo khatta ani ti a hriat hle a pastor chuan he hmuna hian thuakna emo luru na nei in omem aron ti tamaya kanat na nei dan chia chu aron soyani kaban ka phar chuaka ti chuan ka thian te le mel hriat lo trom ngai tak te chuan ka chunga kut ngatin min tong trai ta a ka trap zoi maya Pathian mei chuan min ron to ani ti ka hria ani ka trap na sa le a he dam na hi keima main ka phua chop ani ang ti ka hlau le bok ani he dam na mutur hian engma ti theih ka nei lova ka thok chuak thei hek lo Pathian thil ti ani ti ringin ka in hlan pum hlum top angai ani ti chuan tharau thiang hlimin ka hne na a thleng dikta ati chu ka hria a Pathian mangai na le thil ti theina ka tona wang chuan ka trap bang thei lo ani khati lai khan gaba pentin hriat na thazam na chok na dam doi ka ei reng thina chumi tel lo chuan ka lu le mai na vut kha ka tuar zo ngai lo ani voi khat chu ei to lo ka han tuma ma se ama aya na zokin aron chuak ani ma se damna ka changani ti rin na ka nei ta ka chuan chu dam doi chu ka ngei ngamangem ti thutluk na ka siam angai ta a Pathian chuan ingai to na le idu thu sam pi alam thilin ka thok don ani min ti a thlamuan na sa tak ka neya khazan atang khan dam doi chu ka ngei ta a atuk ka har chuan nat na reng ka nei talova ka oilo hial zokani ka thian nu pakhatin min ron bia a conference chu a hlotlingem Pathian chuan ingai to na pi alam thengin ati dam thei che ani ti ka ring tlatani aron ti a Pathian Thuchah chia aron man le awang chuan kadam ngei ani ti fia na chu alo ni ta a tun thleng hian kha dam doi kha ka ei le to ngai lova isuan min ti dam ta ani tu emo in isua hi itan engi ani min ti ani chuan kan nunah chandam tu min siam thar tu le nun thar min pe tu ani ti in ka changang mi zong hian ama hi hria se ka du tak zetani kan thin lunga hian Pathian ta na rawh man na mun ruak a oma ama kan mu ma chu thil dang hlo tlin na te thil ti theih na te le rui hlo te mangin no kha kan tum ram thin ma se kan thin lung tui hal na ti top thei chu nun na tui Isua chau hi ani